min mangai su ziak tu zet lalrem kima bung ni na damte chuan min lo ena an nui se ya kalo nui le ta thil tam tak kan soi du na kan chung ko thalak te ka en tira damte I chu an nui sen sena kanau feli chuan akha tokin a lo be ve bok damte kan in chu nuam lo ITM tlai cho e ve ngal ro o remanen hian in riat na rei to em kanu chuan atia min lo mel zuaya rema hi a fel ema kan in riat na ala rei lu tuk lo min kom ve dua a fel khop mai anui pa a ka ei lo mayang ni danga ka lo la ei don nia atia damte e ve ngal mai la ka thla ho don che ania ka tia anui ringota aza thla ka lom voi khat lo len na a cho e ngal te chu atia kanau ma mi chuan za na tur om lo udam te e ve ngal ro local te in chunga ka pangpar khoi ka lo enti rang che urem lo tel ve ro atia in chung lama kan chawa ma mi hian min chuna pangpar angai na re ule pangpar chi rang rang a khoi thina a moi thei le pangpar hian nun atilima hring nun lamoi hi min sakpui ve ni mai hian ka hre thi damte I chuan pangpar chi rang rang chu en kual den dena pangpar in nei thale mai amoi hlum lutuk atia kanau ma mi khoi ani hi athiam ve reu ania katia ma mi chu ko kowa damte kanau nen hian thla min lo lak sakte katia damte I chu anuya ma mi chuan urem udamte inen khan ding dun ro thla ka lo lak sak ve ang cheu atia damte I chu ko kowa thla kan la duna damte inen chuang kan in mukha theile phone atang ero chuang kan in perang thin soitur anga theile min lo be ma sa fo thina ka biak ma sak lo awangin avui fo thin a hlim theile a anui du em bok min ngai thu alo soi fo thin min mu achak le to thu te kan in nuam ati thu te alo soi thin aril ruwa ka omrang thu te a soi tel zau zau thin bok damte inem kan in zuina chu arei to hle in ngai zong ero kan ni lo a in ngai tlom thei hle a abula anuam thei hle eng tik ni nge ka chiang to lo la mua la in khel oma in khel en tur chuan min lo so ma jingdar so ma in khel an tan dona kati turang angte kati zo nu in la mua lam chu kapana damte I chuan min lo ngak rang to a karin ain I lo thleng har atia chuat kanot loka kaman vele ka local ngalani hi thil ei tur ka lo kenga nui chungin katia chuat inot thin mo makti mel tak kian min lo ena o not thine kanau nen kan in no chok thin vu in hi ka chuat no ni ania kanau e rong bol hun ani ve thunga nui chungin katia ivan fel em mi pathen khat chu chuat no tum lo chung te pui tum lo hi an asin nang chu I fel le mai atilua ma fel wang po ani che lo katia min lo ena anui suka in khel en chu an thanem le mi pui tam lo na lai bera kan thu du na damte inen chuan kan tan zonga in ang lo damte I chuan jersey sen lam atana kein apol ha ho ka tan thung atan lam ten an ti sul chuan a awring theile min lo mel zau zawa a lo nui se thin anui mel amoi theile a in khel mu nom tak kan en lai mek chuan rema in chung kwa hi anom mel bik e aron ti chuak thuta ngai sak vak lo chuan ngatinge katiliam ringota atan lam ten an pet go lawangin min chang ta lo chuan a aw vaka awrin ema wang chuan ka en rang ringota ka en rang ta ka chuan nuam lo ati deuh aniang itan lamte an chak don lo aron tia a mel chu ka en ranga anuya min ti zak mai don alom le ngatinge min en ranga atia mel thadeu en rang te chu anuam alom nui chungin katia itiza thlak em mai ka mel travelo min en rang su anuam lo ani atile a kalo nui let ringota
in khel kan en pa rang boka rema inaw kha tunge aming kha abula anuam reu aron tia lalrin feli mami ti in kan kau thin a fel lo lutuk ka fel jok dai ka tia nui chungin in fel u naw lutuk in bula anuam khop mai inu po a fel atia min bol su ka tia ka bol lo che ti pa in anuya damte u naw en zat nge in ni in chan chin hi min la thil ve mi lo ka tia ka chan chin hi a thalai soi tlak po ka nei ve lo u naw pian pui ka nei lowa keima chau hi ka ni mai atia ani mo I chung te chuan an duat don hle che ani mo I khua har thei ngot lo mo u naw nei lo chu ka tia achang chuan hre ka ti ve thin nang ni chu anuam ngotang in kom ngoi buk sia ka ot khop mai che u atia ka chang lem lo u naw pian pui an nei lo chu ka khongai ro hle in khel a zawa damte itan lam chu an chaka muang chang in lam mual chu kan chu sana damte in tleng ka thla ang che o ka tia angai lo kan kalna tur in ang si lowa thingpui dora choli la I du em atia apoi lei nem alama tho boka ka tia thingpui dora chuang kan chola kabula hi hre iti viau lo mo aron tia tilowe ibula chu anuam khop mai min ti hlim lutuk ka tia inu le inaw kha min lo biak te o chu ya te min som bok sia kalom lutuk ania nui chungin na tia te reng mai ka lo biak ang che chu ya som tu che kha chu ke ma ka ni kha nui chung thoin ka tia ka zak thei lo itingot lo mo voi khat som na ka nga la nui sei pa in na tia ka nui ringota ka chang zui lem lo kan du tok kan ei nu chuan poisa ka pe a thingpui dor chu kan chua sana damte ka chung ten ka bial nu emo an ti che a ka tia ameng phok le engtin mo iti ibial nu emo min ti mo ibial nu angin min soyami nui uar pa in an tia soilove mei chia hi kan ina kala hruai lut ngai lowa ka hruai lu masak ber ini ang ka tia aza tlak engatan ma min ti om si lowa min ngei pa em aron ti le a ngei pha love ka bial nu ni tak tak la ka ti jok asin nui chungin ka tia min hret chiang la chuan min kalsan nga lang ngatinge kalau ti vata nakina kala hrilang che atia in katlenga kanaw chau alo mami chuan ibial nu I len pui ani mo khungai in le na nui chungin min ron tia in khel kan en du na ka bial nu po ani lo ka tia ibial nu ani lo mo tak takem ibial nu emo ka lo ti char chara atia mami ka bial nu ani le nem kan in kom mai mai alom ka bial nu ni ta se min du pui angem ka tia ka hrelo le a fel mel viau kha aza zum mel boxi engtin nge in hriata atia kalau nu irngota mo engtin nge in hriat dan ti in min zot non le a ka in bol phatang e rong lo bol la kala hril don che ania ka tia in thlak turin ka pindan lama kalu sana zandar riat vela niang damte ichu phone atangin biak katuma ma se min chang thailo abuai deuh ani ka ringa kol chun jam to lo chuan phone chu ka da a muthil nan ala mat deuh awangin le kabu ka chiar mai maya muan sangan min lo kol hlol mai kol chu ka la a thian pa genetinu boral kha I hria em hello engtika nge borala khoya nge katia dar sari le chan ve vel kha anni o me damdo ina borala kalve ila min lo som pheila atia min lo ngak ro kalau in siamang man mo takin ka in siam zung zunga muan sanga te in lam chu ka pana an in ka thlen chuan reipo loin genet te in lam chu kan pan nga la genet te in thlen nan thui tak kal alanga ya damte I ka mulola damte tunang zan rei to a enge itia katia min chang hal mai lo muan sanga nen chuan min enton seka nangma chawin mo
i len chua ka tile a kamu hil theilowa ka leng kual mai mai ani hi khonge in kaldon ati a chunjom le tur So broken when you cry, one more and